Zovit kan lo ki le ta in zawa in chi bai ve ku le tun chuma chun safilia I ama hring tunu le pa ngeina an tha dan chanchin kan ngai thlo don ani safili amet thi July ni sompali sang haza kwa somre parukum khana lo pianga anu hi farzana amet ni in apa hi iftikhar amet ani a chanchin takan soi thui ma in anu le pa te chanchin tle ma zong han soilang masadoni la farzana le iftikhar amet te hi Pakistan Gujarat district thingtlang ko pakhat utama reng thin ania Muslim kulmuk tak mai chung ko atanga Salian ani in an pani hian an chung ta soirem na wang chawa in nei ani nge a ani nei ma hian iftikhara hian ngai zong dang aneya tin heti hun lai hi kumsa khaza ko somriat bor chofel kha ani nge iftikhara hian Pakistan chu chuasanin Copenhagen na athoka helai mula hian Dennis nula pakhat afifinen in tongin anin du ton ve khop mai huna local dewa anin nei ta hiala amai ro chu iftikhara chung ta chuan anin nei na chu an pompui hau lo thunga afifi chu an monu atan po chuan an chiar du lova ma se anin du ton ve em awang chuan an chung te phal lo chung chu anin nei lui ta thowa anin nei chung hian fapa pakhat an nei ve man ram ani iftikhara le afifi te anin nei atanga kumli aral nu chuan iftikhara chu anu dam lo na chuan lamin Pakistan lama ho tur chuan chung te chuan an cha honga rele ma se anu pile afa pa chu akal san angai ta sia arelo te cham turin Pakistan lam chu panjai relta Pakistan han thlen chuan anu le pa te chuan remchang ala in Copenhagen lama anu pui chu then turin an lo non samaya akazen farzan ai chu nu puya nei turin an lo ti bok an pani hian an nau pan lai atanga in nei tura soirem sa vek an nia wangin farzana ichu nei ngei turin an nor ngor hle ani tin farzana tan po hian iftikhara anei lo ani chuan amol pho thak don mai ba ka hian khotang mi te musit ani mai don sia iftikharan anei du lo ti an hriat phei chuan hreom ati khop maya manin ti hlumte atum pha ta hiala chutiang din muna adin tak sia chuan iftikhara chuan farzana ichu hre tak chungin nei turin thutluk na asiam fel tarangot mai ani an chungte duang chuan ani nei tangeya ani nei atanga thlatam aliam ma chuan iftikhara chu ama in Copenhagen a chuan akal vel ta wanga farzana inena ani nei le to sia wangin avi file afa pachung chang chu achin fel angai ani anu puine chungchang chu hril dot hre awangin Denmark chu sana mundanga pem turin a thlem tangot maya amai ro chuan in thlem thluk ma chuan farzana I chuan Copenhagen chu soilok lovin aron jin chil taruk mai avi fila alorai porlu to boxi iftikhara ti ngaina hrelo lutuk chuan vi file afa pabula chuan akazen angina mel thriat tir ta tok mai ani ma se huna local zela aze breng thei ani ta big lo iftikhara chuan vi fin hena chuan engkim chu a hril tlang topa nupui danga nei santi a hriat chuan avi fi chu aril ru ana khop mai ma se ti theivak anei lo awang chuan in then turin thutluk na an siam felta ani ti chuan iftikhara le farzanai te chuan July ni sompali sang kha sakwa somri paruk chuan an famma saber ni turin naute du tak safili emete chu an nei ve ta a chung ko pangai tak din savin safili pian nu hian Warrington England a chuan an pem vele ta ani helai muna hian in beng belin safili ba ka hian fapali lai an nei bela anu pa hian muslim ru tak atanga Salian ani awangin an fate en kol dan chungchang a po an strict khop mai abik takin farzanei hi na thoklova fate en kol top ani awang hian a fate laka po hian a strict zual le a amanga muslim dan zom tir vek chu atum ber ani a amai ro chu Pakistan an khosak dan le England an khosak dan chuin an lo em awang chuan atumang chuan a control thei bik ho lo adu lo zong de van chuan na tak hian a hrem mai thin ani safile chu a upa ber ani awangin tilom zia po chu aman thiam ma bera an school lu na le an che vela an thil mu thin ta chu anu zertin na nen chuan an lo em awang chuan hreom ati thin khop mai a thian te hnen a chuan anu le paten anan kol dan le
sakhuan an lavung lutuk chu hreumati thin thualo soi chuak ve hial thin ani ti chuan hun a local zela safile chu mesenau pang fel tak mai a chuan a ron chuak chawin a zirna lama po chuan a ngai tuam lo hle a aron tle rol chho chuan ukil ni atum nget ve hle a mai ro chu anu le pa te chuan alen huna athil ni tum chu an pompui le tlat lo maya an ni chuan an nam dan le sakho dan zoma anu farzanai anga om chu mecheti tur hrim hrim a chuan an ngai mi thunga huna local zela safile chuan secondary school chu thata kenaron pass chuak ve ta a mai ro chu zirna a chun zom zel ta ka chuan le rol tam tak angin a roin thla da chho tana class kal lo mai te chu a ching ve hle a tin makeup te poron mangna sa chawin a in chei du dan po chu adang lam chho ve zela chung mai ba ka chuan a school lu na chuan mi pa tu emo han biak te chu a ching chho ve boka a chung te chuan a ko sa zia chu an nam sa khuanen in min lo eman hriat a fangin an lung oi lo hle a safile chuan chung kwa ti ming chetu ani thu hrilin an haw na sa thin hle ani tle rol le rol alo ni ve to bok nen an chung tena control an tum rang mai chu aning ve thin hle a an chung ko ponin ho na sat pha thin hle ani ma se lu lu la chu zel awang chuan a chung te ti ngai na hrelo chuan Pakistan a an jin pui ta top maya anu le pa te chuan an ka zen pakhat ne na in nei turin an lo soi fel vek to hi alo ni a safile chu Pakistan a thlen rol chuan a passport chuan chu sak nga la a chung te chuan na takin kong sang in han nor ve bok ma se safile chu atlom du bik hau lo maya alu lul chu zelina pasal tura an biak rem sak chu nei atum lo thuwa hril bol maya a chung te la chuan adu dan chu sete ma hian an ngei ven sak chuang lem hle lawa safile chu aril ru ha thin khop mai a pasal nei hrelu tuk chu ama le mai ti hlum tumin britsa in terengot maya hemi awangin hun rei tak chung chu adam lo pha nge ani chu tiang taka om tak sia chuan a chung ta chuan England lama chuan an ho pui le terengot maya an ho nu po hian britsa in wang chuan hun rei tak chung en kol ngai na nge ani safile ko sakdan a chuan anu le pa te an lung oi lo kher mai an chung komol pho an lo awangin midang bula chuan safile hian tuyamo ti in britsa in palni in an soi ve thunga an lung oi lo na ti bel cha turin a pasal turan biak rem sa chun in nei na aron thul le mai boxia iftikhara te nu pa chuan an fanu chunga an lung oi lo na chu an tilang na satel tela kutpom thak na sa thin le ni in an soi safile chuan then am khoveng te chuan an mutlem tiala school a chaw sin mai ba ka akal ve chuna te chuan a taksa chuan soi sakna nu ma ti hriat tak an dokcher chu te chu mu tur om zeu mai boka an zirtir tu te po chuan ngai a thalo man hle a school kal lo chan an han zo chuan lam engemaw an lo nei vele zel mai box si chu tiang ani awang chuan ma han lak vak ngai na an hrebik lo ani September ni khat sang ni pathum ani a safile chu kumsom pasari lai mai ani ve to school kal pa chuan part time nei lo ve thina hemini hian safile chu anakal tur chuan in siama anu le pa te phal lo zong tak mai ti sat le an chen ke kortai ve to tak mai chu ha in phekhok sang bun tra mai boka ti chuan hatok turin a chuak ta an tho bana chuan anu farzanai chuan pona lo nga karan maya afanu in cheidana mu zet chuan a thina uru khop mai hokong tlon chuan in haw ta hrep maya in an thlen nu po chuan anu chuan haw chun zom zelin iftikhara po chuan safile chu anaw te ma chuan haw chiam mai boka atuk zing khualo wara safile chu school lama le anala ma chuan a mel mu tu reng om talo atuk le apo chuan ala in lan chuang lawa ani aliama kar khadang aliam le nu po chuan safile chu are wang mai a thian tele azir tir tu te na chuan engma asoi box si lawa an zir tir tu te chuan ma tanga ngai that lo na an lo nei sa to awangin thildik lo om ringin police na chuan an report ta top maya police lam chuan chanchin an hriat chuan an lo ngai serious le a safile nu le pa te chu an han beta nga la safile nu le pa te chuan an fanu bo chung changa engma report an thelu lo thu an lo shila ani dang ang boka tlan bo le ani an rin thu an no shil tel bok
amai ro chu police te chuan en liam mai an tum ho lo an phak ang tok chuan man na chun zom zela safili thian te a classmate te chuan han kom kwal hloma ma se chanchin hria tu man om si lo a chen puya u nau te po chu thu zo fiar thul an hria ta wangin an u chanchin chun zot ve a ma seng man hria lo thuinan lo chang ve si police na safili bo chung chang an chui chung zong hian farzanai le iftikhar te nu pa hian lau thong mel ei an pulawa amai ro chu police na an zirtir tu te le thian te an han kom chian nu chuan safili chu anu le paten kutan thlak hrin thu an dong ta anu pa hian zebruk an ne an ring hlel chho ta hle a engang point do ma sen nu pa hian eng te kong ma in anin puang don lo ti an hriat chian em awang chuan ati dang an ngai tu ta a anina chuan recording device an da ru ta ani an lo rin lok angai chuan farzanai le iftikhar te nu pain biak na chuan thil poi mo lu tuk mai an refu thei ta hlau maya an fanu chung an thil ti chu chiang takin soi lang lo ma se kar chung a chuan forensic evidence tur om le om lo chung chang an soi chuak hlau maya hei mai ba ka hian an fa te chu skula le an thian te bula engma soi lo tura an vona an retel bok ani safili amna tak chu soi chuak lo ma se anin biak dana tang chuan an fanu chunga chuan engma tak ti an nei ti chu alang reng mai police ta chuan farzanai le iftikhar te nu pa chu safili an fanu nge chu kidnap angin thuboi an sim sakta a an man nu chuan uluk takin anin vel chu an dapta an chung ko thala ka safili I lan na zong chu an lo pai bo vek hi alo ni a arin hlela alian chho hle amai ro chu police station a zonan han zo vel chuan abo chung changa engmai nam hnoina han nei lo thu chuan an tang tlat mai ma se police lam chuan dot an soi ti chu an tha chiang hle a amai ro chu fin fiana an nei lo mai zok chau chu ani an fanu ming chu voi khatman soi lo mai ba ka safile chung chang an soi rengin aminga soi lovin khano pang an ti lo le kame chenau pang khati hlirin an soi thin ani hengte hian an fanu bo chu an dil ru atlak mat lo zia ati lang chiang view ome anin le avel chu uluk takin an han zong thale a amero chuan be se ang he hu chuan safile nu ma chu mu turom ta si lo an fin fian an ite chu abe tham em awang chuan an man thei talova ring hel tak chuin farzanai te nu pa chuan chu le ta ringot mai ani safile ameti abo atanga thlanga liam nu kumsang ni pali february tha alo her chu chuan ken luya me se pakhat ruang toina save to tak mai hi an char hlok maya arung chu lo toina sat to em awang chuan amela tang chuan tunge ani an hra chuak mai theilawa ma se forensic lam chuan uluk takan han endik nu chuan safile ameti ngei ani ti chu an hra chuak theita a arung chu postmortem ngalin ati chang takhi hriat chhuat thei ni lo ma se arwang lam dana tang chuan abo thu an report lai vela thiani ti chu an hra theya police lam chuan farzanai le iftikhar ate nu pa chu ring hlel view ma se an fin fiana nei te chu tual thatua tana hanin pu thluk nan chuan abe tham em awang chuan an man thei ta chuang lo ani an nu pa hian tv lam pon interview an nei na sa hle a interview na chuan an fanu thina chung changa an turna ai ma in police na an nu pa an dem ringot chu an lom lo thu le namin husit na lama an ngai thun chak chok nem zo ani arong an char nu hian midang tu ma han rin hlen om tu rang an nei lo awangin case chu chui chu la vin om tawang wanga kumsang ni somalo in her chu chuan tu sha tu poi mo lu tuk mai ron lang chuak hlol mai ogas ni som ni panga sang ni som ani a farzani le iftikhar in chu mi pathum mai thum hian lu khungin heng misual te hian silai ti bole rot bung kengin farzani te nu pa le an fa te pathum chu an phuar beta anin chunga tlero le sum enga maza chu an ru chuaka maktak mai misual te hian safile nau pakhat elise chu in chung om ve thoma se phorbe zinga chun an tel ve hau lo maya ruk ru ho an tlan chuan hu chuan anu le pa te chuan misual te na elise an thlung bet tel ve lo chu an ring hlel le a police ne na chuan report in elise po chu thu zo fia turin an man ve ta ngala atira chuan in nam hnoina anei lo thu sein atang na savio mai amai ro chu police ten an han chui chui zel ta ka chuan ruk ru ho ne na anin biak na message chu an hai chuak ta zel mai sia
Elisei chuan anin rok turin mi pathum dang arwai hi alo ni a ain puan nu hian thu dang soi tur anei thu police ne na chuan a hrila police ne na chuan in thana thlen dan zong zong chu chipchiar tak hian a hril ta veka a soi dan chuan September ni som pakhat sang ni pathum kum khan a u safile le anu le pa te chu in chena chungchang awang chuan anin hau hrep maya an thina ur tlang hle a iftikhar chuan safile chu na satak hian kut athak ta chiam maya anu chuan lo chan an hekin atlan chia theilo na na lo man beta farzanai chuan a pasal hne na chuan thatlo lo turin iftikhar chu thu a pe a chuti anu le paten an unau nu rong takan soi salai chu an unau chuan thlabar tak hian an lo en reng mai ani farzanai na soi sak zo chuan iftikhar chuan safilei ka chuan plastic bag no sakin tho theilo hian a siama reivak lo chuan a thizui tamai ani chutian nu pa safilei an tha nu chuan anaute thlabar taka kil khata loading reng chu an vau chui ngala midang hne dan soi chuak ani vai chuan safilei chunga thleng ang chu an chunga thlen pe tur thuin vin tak hian an no wawa an nu le pa ten hlau em awang chuan engma soi chuak ngam lovin an ngoi bo pui char char hi alo ni a hemizan be khian Elisei chuan apaina iplian tak mai kar chunga ada lai chu tukvera tanga mu thu chu a soi tel bok Elisei in puan nu hian farzana amet le iftikhar amet chu police in an man ta a Elisei po chu Pakistan lama an chung te howin anti boy mai an lo awangin witness protection program ven himna hnuai chuan an da ngal bok ani an chanchin chu adar chak khop maya chutia safilei nu le pate an man ti an ponzar nu chuan thu thatu dang aron lang chuak vele ta chunu chu safilei now mevi se thian nu ani a mevi se hian anu le pate na uan tha nu lok hian a hreom tilutuk chuan a thian nu bula athil mu chungchang chu kimchang takin lekha thon hian a hril vek hi alo ni a chumi hril zan chu na dairia a thu hriat ang chu a ziak chuak veka farzanai te nu pa man an ni ti a hriat chuan a thu hriat chu puan chu alo tum ve hi alo ni a trial hi meni somni pakhat sang ni som pani khan nei ani a aking tu lam chen me vi se thian nu dairi an fin fian nei le Elisei in puna te chu court chung a chuan an tar langa chuti a fin fian a chi sang sang le na an be nu chuan farzanai chuan statement zia chu ati dang lam ve le ngala a statement thara chuan safilei thatu a chuan a pasal iftikhar chu apu daya iftikharan afan hu atha don lai chuan dan atuma a pasalin ama abele thu te chu aziak vele nu no a amero chu jiuri lam chuan a statement zia chu an pom sak ta chuang lo ani okas ni som pani sang ni som pani chuan farzana amet le iftikhar amet te nu pa chu an fanu safiri ameti an tha wangin thiam lo chantir an ni a dam chung lungin tang turan chung thurel sak an ni ta ani ole khati zongkha tun tum video a kan ngai thak thei te chu an lo ni le tarang mai a next video khaim nam tak nen kan mula donia